mei chano pang mel thatak Emma Grossman chu kumkwa chawa upa ni in arum tuk vera trang chuan zote tui tlalai chu a thlir renga chan chu ero atum lem lo mihring pian pui mi zia mangai na le lainat na te chu nei lo ni om fashanin angengal rewa athil ti suala wangin in chirna po anei ngai heklo David Grossman chu Emma pa ni in an panhi te chawin an khosadun ani Emma hi an skula chuan lekha thiam theile genius tak ania ami zero adanglam hle breakfast ei pa chuan apa hena citizenship award don nge ya tum thua sila chutian ti lai chuan Emma ni Angela i ron lutin Emma om tu tur babysitter a hmu sak thu aron soilut borbora Emma om tu ma sajok chu achan hriat lo accident awangin alo boral to ani chutian ti lai chuan Emma chuan an tui khua zote atlak hlum thu chu apa a sila an pa fa chuan zote ruang chuan zukla chuak ta ani chumini chuan an school chunga khuai lian tak ron thlok lutin school no pang ho te chu an tre chel chula room alom ve MI ero chuan hlau mela pu velem lo khuai chu glass nowa ron khuin olsam takin tukvera achuata ani chuti lai chuan Emma pa David chuan MI om tu turnula Chloe chu alo interview ve mek boka a history te chu an bi kol saka amidu zong takalo ni awangin anin chhorzui tangal ani school no pang te chu tual zola anin fiam lui luya chuti lai chuan no pang pakhat KT tlan laklo chuan Emma chu ron supalin lea chuan atuta thlor mai chu vele MI chuan in lapulai takin KT chu alo kai thovata anzir tir tunu mulaya record thatak siam chu atum hle ani an schoolin an sem thin citizenship award don chu adu thu sam ania zanlama po darthalang ma a nelom taka nuidan te practice in atuka an semtur awat chu don ngei atum ru hle David chuan afanu chu nal taka chein skula chuan awashruaya school no pangdang te po anu le paten ron shruain an thu ta thap mai an zirtir tu chuan lomandong tu aron puangta Emai aya mailo ming ari tatlat mai le Emai chu alung oilo hle maya amai ro chu ain thup shram apa bula chuan lomandon chu aphu hlia thu soin anzir tir tu telaka chuan avui hle ani nakindawa chuan mi hmulo lai chuin Emai chuan mailo chu a ko sanga an school piadawa lungpui chunga chuan a hruaita ani mailo chuan Emai thil tum chu engma sheve heklo hole arod lai chuan Emai chuan rum taka melin aron pan nai ta ale anu dewa chuan mailo anu le pa te chuan an fapan hmu zo tak lo awangin an ron zonga Emai chuan dot soin a hmu lo thuina lo chang chuti lai chuan mei chano pang pahnih hi an ron aw deuh tuara no pang nu le pa te chu chulam pan chuan an vatan phei ve ngal an va thlen chuan mailo ruang chu tuya in chein an va charta ani a oma te chuan nemin thok tir le an han tum yel na a cha thak na alo rei deuh to awang chuan an kai har thei talo atu jing breakfast ei lai chuan apa chuan Emai chu amania thil kheng chungchang an zot vela Emai ero chuan engma hriat lo thuina chang anhu dawa chuan naw om tu nula Chloe chu alo thleng veta zanlama chuan David chu aron holova Emai chuan apa damdoi Chloe in arulai awang fu hlau mai anuwa movie an endun line asoi chuakta ani amairo chu Chloe chuan thua oi don phot chuan apa bula engma hril lo tur thua soya chuta ice cream ei chak thua soi ngal Chloe chuan ngei ro hlema se athuru ka soi chua chu a hlau ve tho boxi ice cream chu avalak sak tange nge ani atuka chuan an school chuan mailo avuina hunan manga huncher an manzo chuan MIT lo school no pangjong song te chu an trak ta clear hlom mai anu dewa chuan mailo award don po aboti anu le pa te chuan an la chuak zui Emai chuan an man chua hlau tak em awang chuan a trap der ve tangot mai ani ina an hole nu chuan Emai pa chu afanu khosazia wang chuan angai a thalo sot hle mai Emai thom na suk sa a the that saklai chuan mailo lomandon chu mattress kara chuan alom khiawa David chuan Emai te skula an lomandon ni thalak te chu uluk takin an bi kuala Emai in lung oi lo le it sik mel taka mailo a thirlai te chu a mu chuak ta chuwang chuan a thina po afanu chu ain nam hnoi ngei aring tatlat mai atuka chuan Emai te zirtir tu Miss Elise le police officer pakhat hian David te chu ron tloin mailo thina chungchanga ti pui an ron tuma
Miss Elise chuan Milo ruang an hmu ma khan emai nen lungpui chunga an kal dun lai mutu anom thu a soi chuak ta ani chuti an ti lai chu emai chuan alongai tharu karmaya an soi thui zel hlawin alo che sual der ta top mai an pangpar bom chu bokein a in tina luita ani engma soi chun zom thei ani tak lo wang chuan police le an zirtir tu ta chu an ho taringot maya apa chuan apem ta chu tuam sak pain an zirtir tunur thu soi chu adik le diklo azot chun zoma emai ero chuan aphana sa hle an zirtir tunu Elisin a huata wangin do ta phua chop mai tin apa bula chuan atang tlata nawom tu Chloe nen chuan emai chuan leng duna Milo te in kotan thlen chuan an zirtir tunu Miss Elise kar in hung chu an va muta Chloe chuan emai laka case and file mek ti shilin aru ka thil ti zong an hria chhuwa vek thu chu a hrilta chuti chung po chuan emai chuan engma hrelawang charcharin alain soi filim zelani ina an le hnu po chuan an ti chunzom le a Chloe chuan thil thendan zong an fin fia vek hnuwa emai chu electric chair hnonga an ti hlum ngei tur thu hrilin a soi thai tranta emai chuan lau hle ma se alain puang du chuang lo a hnu da ba chuan Chloe chuan emai chu a zong kuala a hmu mai bok si lo chutia zon kolna lama chuan an bathara khoibu chu alo bo dai te hmu chuak chuti lai chuan Miss Elise chu Milo te na tang chuan hotumin motor atinunga Atlantan chi atiin khuai na ronzar boi ta tlat mai asit hnunga chuan khuai bu ti reng a hra lo Chloe chuan ema mattress kara Milo medal don chom hmu chuak ta an khonwara chuan David a hmu ngei turin a khai langta ani emai ron le chuan a medal in khai chu aron hmuta rang taka labovin athuk ruwa ma se apa chuan alo hmu thoi man hlau mai ruma hruain adop chunjom ngal emai ero chuan dot phua chop lein anin fiam na Milo an medal chu apekin a pe tin atang chunjom le ngal zat ani anhu dewa chuan David a chuan a ril ru lak pen nan kar khal chuaka reivak lawat lan hu chuan kongsira accident omin police in an lo boi puiloi lui chu awangta chuti lai chuan a phone chu man chun zomin a unau nu Angelai chu awabia a emai chu doctor hmu pui turin awangen ta ani David a chuan mumang thalo tak te nein emai le Milo mel thi nuang te chu a hmuwa aril ruwa hreom hle mai atuka chuan emai chuan Chloe chu chhuwa chalin medal alo da chuak chu ati lo top tur ati ani tin an khuma athin rim tak zet mai chuti lai chuan apa chu inchung lama tanga ron chukin emai chu len chhuwa puya asom ta ani apa chuan Milo medal don chu da kirle turin emai chu a hrila medal an pe kirle lai chuan Milo anu chu a hril hain a hrethiam lo hle mai chuta an zirtir tunu Miss Elise thi thu chu aron la soi chuak zui car accident wang ni thu le Miss Elise chu khuain an zuk na sat thu a soi bok chuti lai chuan emai chu lo trap derin Elise chu an zirtir tu te zinga adu berani thu te aron soya an ho konga ero ril ru hana engma nei lo niom takhian thoveng deuh hian a ti le ham thung si ami zemak takawang chuan apa chu amangang hle to ani David a chuan na tholain an bathar khoibu chu abo ti a hmu chuak ta a afanu chu Miss Elise thi na chungchanga po aring hlelve ta atuk le chu emai doctor muni turania rilrulam doctor nen chuan reitak an ti du na an ti zo chuan doctor chuan David a chu goin emai chuan harsan na engma anei lo thu le no pangdang teang thova normal ani thu a hrila psychiatrist po abum thei ani chu inan thlen nu chuan Chloe chuan ema pa David an amel dana diklo thu le angai zong nia a hriat thu a sei chuaka reilo te a anu hron po ani thut thei tia ema an tiel vel ta ka chuan emai chu a sakher mai apa chu nai haulo turin awau khan ngala chumi zan chuan Chloe ne na relationship nei adu le dulo azota ani David a cho confused hle mai chan po chang mu mal lovin len na tura nei chuan lamina chua san ta a anu dewa chuan Chloe chuan thom danglam deuh a hriat awangin emai chu a zong kwalta a nakina chuan apa hna thona in te a khan lim thla ni om takhi awangmuta chulampan chuan a pheita ani inchungan lu chia chu kongkhar roin khar ta thut mai hontumin bengel ma se a hlotling lo chuti lai chuan kang mei aron chuak le ta thut maya
mang ang taka awm lai chuan emai chuan tukvera tangin alo thlir reng mai ani tran puina dilin outdoor tour ma se alo ngai sakdu chuang si lo atopa chuan akang hlum tange nge a David Aaron holai chuan kang thel police ho chuan mei chu an lo thel mit to a loi thi thu po chu an lo hril ngal ani emai alo hima wang chuan apa chu a thohuaya afanu chu duat takin apom tawong phong mai ani chumi zana vek chuan apa chuan emai ruma kalin thilom dan zole atuma afanu chuan thilni dan diktaka hril phot chuan theitopa tranpui a in tiam ani afanu chuan thuthnai sau sawa in matonin mailo thina a in hnam hnoile in hnam hnoilo thua zot ta phong mai emai chuan ama thangai ani thule medal ruk sakawanga mailo an zirtir tu tenhena a report hlau thu soin chuwanga khama nam thata kha ani thu asoi chuak ta a chu chuan David chu ati hril hai hle mai adom pui masa miss leviai thina chungchang te chu an zot le a chu po chu ama tha thawani thu le leviai in aman be tlatawanga step atanga nam thata ani thu asoi chuak le ta chutia azobil zelawang chuan emai tongkam po chu avin sot hle mai Chloe chungchanga zole lai chuan Chloe chu nushonata na adu lo thu le an pahni thiam lo vekani thu soin an khum ta chiam maya David chu a hril hain afanu khosak dan chuan abar khai takzet ani atuka chuan sheriff ne na tanga phone call dongin afanu emai ne na muandu thu aron hrila David ero chuan afanu dam lo thu chuan lamin emai chu manmo takin mundanga atlan bo puita ani atuka chuan sheriff bok chuan aron call le a Chloe chu accident ni lovin halhlum nia an hriat thu aron soile David chuan afanu chu an man chhuak ang tia hlau takzet to aril ruha bok chi chuan silai chu phorin buaina chin felna na ton mai te adu ut to ma se ain khap dai le ri zana lo ni a tuitaka apa mulai chu fopin emai chuan room a chuasan tukver te chu kharphuin gesa ona apa ngei po chu tihlum atum veta ani vanne thang takin David amutui lai chu aron har hlau mai room chunga gas rim nam room chu a hre zom ngala chu vele tukver te chu hongin gas stove chu ava off ta ani afanu dil kama ading laia zuk muta ka chuan engkim mai chu a hre thiam ngal veka David chuan bangpo takin engwanga chungthil chu achunga tinge ni azot ta emai ero chuan apa chu lobo ralta po ni se anu teibula aom le mai tur thuin alo changsam eta apa beidong chuan ngettaka kain inlama ashruaile leta ani anu dewa chuan damdoi road somin a hot chocolate chiam laya chuan apula afanu hne na ron le lein an pani chuan an induna chuminu chuan an muleta ani emai muthil nu chuan auna nu Angelai chu Colin emai che dan zong te chu avashil fai ta vek maya amai ro chu Angelai chuan alo oilo na sakher mai chumizan chuan emai chu aparu ma kal lein silai ron humlu ta apa kut chu silai von tirin mani in that anga lantir atumta ani silaya puak dura amai ro chu silai mu chuan lukham jok adeng fuhlau mai aparon har chuan engtin nge emai chu aladam thei ti azota emai chuan hot chocolate no alo thak kheng thuin achang apa chuan silai chu athu sakta chu vele emai chuan tlan chiat pa in 911 a call ta ani phone manga apa in tha tum thu a report zat lai chuan David chuan emai biruk na bathroom kong khar chu aron ti chia afanu kalum tuma aron tin lai tak chuan housekeeper chu rifle ne naron tlan lut hlol mai chuta silaya puak ta David azok chu chuat laya atlu thora athizui tangal ani atuk jing khwalo war chuan ani po chu ron thlangin emai chu aron ngai vena emai chuan apa chu rilrulama harsanna anei nia arin thu shinin anin kwalai chuan ngeiom takhian aron nui ta ver mai ani video mu nom tak mu chunjom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron silve thin don nia